Tun tum video chuanin VLF Mobster 135 tih scooty review kan rawn nei dawn ani hei a lan dan a pian hmel hmang vel te chu han en taila hei a nalh hmel khawp mai a scooty ti mai ang tuna lai design a chhuak thar rawn awm tur ani a a nalh dawn khawp mai a bih chian na tlem te hei a seat awm dan leh exhaust vel te pawh hi hei a pian hrim hrim e a hma thil dahna awl te pawh hi a nalh khawp mai a kan en zel taila a design leh a looks han ti mai la a pian hmang wheelbase hi 1341 mm 1341 wheelbase a nei a chuanin switch theih dual channel ABS a nei a traction control pawh a nei a chuanin TFT display 5 inch TFT display a nei a chuan 125cc a nei a liquid cool engine a nei bawk chuanin han en leh ta ila 12.26 HP maximum power hi 8250 RPM a pe chhuak a 11.7 Newton meter torque a nei bawk ani chu 6500 RPM a pe chhuak a carb weight hi 122 kg ani bawk ani ari lampang 122 kg ani bawk a chuanin han en zel taila aspect chi hrang hrang a rit em dawn lo ani fuel tank capacity fuel tank hei hi petrol leng zat hi 8 liter a leng dawn tih na ani ta a chuanin a man hi ex showroom price hei Delhi state a 1.30 lakh ani a Mizoram a hianin on road price la hriat theih wanzar alani lawani khati zawng kha tun tum video content a chuan clear theih kan rawn review theih chu ni VLF Mobster 135. Thank you. Please subscribe the video.